voin chu cross lem siamin kan in lua kongkhar chung lama ka khai wa mai hei hi lukong chokhon thin ten Christian kan ni hrelowa min ron khon ve fo wanga ti kan ni deuh ber tun laia Christian te chin chhe na chu cross hi ania mana rom hun lai kha chuan sangalem te kha ring tu an ni chin chhe nan an lo mang thina tun lai mithiam then khat chuan cross ain thlan ruak lem hi Christian ten chin chhe na tan mangila a fu zawk ring an om ve a thina hne thole pathian ani alang fia an ti ani berang chu engpo ni se khovelin cross hi kan tan chin chi ana min lo puan sak to kan ti mayanga kan soi sual em lawang chu setana po hian a hlo viau hi mo tiru engpo ni se apoi mo ber chu kan nuna mi ten cross an mu em isua zui tu Christian tak kan ni ti kan mela te kan nung changa te alang fi em ti hi ani ome unau Christian te chin chhe na cross chu inunin apu ve em le lo in bi chiang la lo in zot ta che o